YouTube hmeh thim theih anan soi le dawna chumi hma chuan khawng itakin kan channel te milo subscribe threuh turin kan sawm a cheu YouTube hmeh thim dan hmeh thim theih application siam dan kan lo soi leang ama sabera chuan Play Store a lu le tur ani a Play Store a hian Brave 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 theih zon tur ani a ama sabera lo lang hi install tur ani Brave private web tin ziak hi kan install ang (83.92 MB ania alian lutuk lo chuwang chuan ai hi kan phone a kan nei phut angai ni Brave private web browser ti hi kan install photang YouTube hmeh thim theih tam tak oma amaro chu kan nei thin khat hi fakna tlem chom te hian ni ṭangkaipui a chuwang chuan tuna mi hi chu fakna mi alo ani thung dawn ani fakna wang hian kan buai ṭangkaipui a tu pawh hi tuna mi hi chu fakna awmlo baka a hmeh thim theih ti kha kan soi non le ni kan ngak zo tlep to a hemi zo hian hemi application hi kan install dawna a zo tlep ti ho hi enge mo ni hlom ni kan install meka a hon thei ta kan hong chinang welcome to Brave tin ziaka ta hian not now met tur ani a ta hian continue kan met leang chuan he ta hian search or type URL ti a hian kan lut anga ta hian YouTube ti hi kan ziak anga tu chu kan search ang tia nama sabera hian YouTube ti kha lo lang ta a ta kan lut dawn ne YouTube ti kan lut ta a chuan search YouTube ho lang le kan lut lenga ta hian kan endu zong kha kan zong to dawn ani vanal sai lova kan en chinang ti hian lo lang ta tura thin long a clear zawk thin ti hi kan play chinang fakna awmlo ni ti hriat tur o ta hian hemi a setting rim chu YouTube pa ngain ang veka ta hian autoplay kan off a thana quality hi dule asanga anhema po da theya ti chuan
he ta a hnuaiah hian hei uan pia dot tih pathum dot awmah hian kan lut anga chuan hei ta kan siar thla zel anga add to home screen tih hian kan hmet le ang kan sel awma add a awm le a add ah hian kan hmet le anga chuan kan sel a lo awm le a automatic a lo awm le a automatic ah hian kan hmet le ang kha ka ron tih than chu YouTube pa lu dona heta brief fa lu kwal du ngai lovin heta hian hei home screen ah khan aron om ta ni home screen ah khan aron lang ve ta ku uai YouTube ania brief logo aron chuang boka ta hian kan lut anga hian aron lang ta mai ni hei hi YouTube hmeh thim theih thar ber nia ka hriat chu ni a tian hei ta pun han en chini la fakna awmlo ni asa khop mai Inlo ṭangkaipui ve ngai ka ring khong itakin meu like sakula milo comment sakula kan channel te milo subscribe vek turin kan so ma che u